Ṭai ang. Aw Lalpa, i malsawmna kan inkim chunga lang ṭhin a, hei zan inah nangmah pawlna te ṭawngṭaina te leh Lalpa he rawngbawlna chhunzawm theia min siam vain kan lawm em em a, lawmthu ka rawn sawi e. Khawngaih leh zangin Lalpa min chantir fo vain kan lawm a, Lalpa khawngaih takin i thlarau thilim chuan Lalpa min pawl a, min siam thar a, min tichak thar zel tu i ṭanpui kaihhruina kan ni rimtu e min pawmsak leh turin i khawihna kan Lalpa Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen. Le YouTube a lo ngaithla te lai unau te Christian Hospital Serkawna damlo te a ka thawm hre pha zawng zawng leh helai mi unau tlem te lai keini damlo tawngtai a helai lo thleng te kut suih loh chibei thianghlim ber Lal Isu Krista hming ka buk chu ni. Zainai Pathian thu ka rilrual anga Hebrai bung 12 Chang lina ka chhiar anga a remchana kan tawp mai dawn nia, Pathian chu thianghlim i lo chhiar ang. Sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo fa, fuihna thu fate zilh anga zilh ho chu kha in lo theihnghilh ta e. Ka fa ka fa Lalpa thuna chu ngainep suh la, a zilh ho vai awmin in thlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lawm apiang chu a vaw thin asin. Pathian chu kan chhiar tak te Lalpan kan zat tan nun min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan sual dovin sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo ve. Sual dovin kan la tang lo ve. Sual. Sual i do ang u tih kha thupuiah kan hmang ang, sual i do ang u. Hei a thar zelin Pathian hmangaih ni ka chang ni hian ka hria a, vein ka zuk in entir ka mit kan in entir naah pawh Pathian ropuina ka hmu leiin ka hria a, hetah kan han tlan thla a, ka chawi lai min lo phone a, dar thumah chaw kan ei a, hei lo chhoh rawh insiam rawh kan lo kal dawn e an tia ka u ten. Min lo hruai a, ka uma pui ten chuan a zuk chhuk tla a, heta tang kan zuk phone a, hei an tam lo e kan zo tep chu ni mai an tia, a zuk chhuk thla a, a thlengna hnung ber kha a lut hmasa pawn ah khan ka zuk tang leh a, a doctor mi a en a, a in man pawisa chu chawi ngai lo ka free ang che, kan in free thin kha nang chu a tia, mi free leh a, Pathian hi tha hi ka ti em em mai a. Ka mit meng a fiah lo ti kan ti kan ti ka mit kan mit han check kha ka tar mit pawr kha a sang kha lo ngai leh tawh hei ai sang kha chah chup leh ngai a aw va han hahthlak thin tak em aw tru amah chu Lalpa rimruat danah hian vuina tur awm lo va ni ta chuan lunglei ka zuk chuk a ka thil hmuh chhuh tak chu eni mi chitin mi chitang an lo tei nuai nuai an vak nuai nuai kei nei fimkhur te mask nen nen hand sanitizer nen chhuk thla rap a. Thiam em tak uluk takin kan zuk in entir a. Tam tak te kha chu an vei a, a social distancing kha a awm lo reng reng mai ni maw. Khawlai leh in kai riak a leh te han hmuh khan ta chuan ka rilawm chu sual hi engtia kan do ang. Ani tuna leng leh kal ten Pathian duh zawng nge an tih anga thil tha lo an tih ang tih te ka ngaihtuahna khan a lang ta nih chu. Sual deuha kan tan hi a ngai em em a, Setana hian hmanraw chi tinreng leh a thiam thil tinreng hi a lo lang a, chhungpui ang nasa tak thlirtu te min hual vel a, min ti hnawk apiang i dang tih peih thla daih rawh tihna a ni. Sual hian min rawn bei reng mai a. Hlauhna thlarau te min pe a, rinlalna thlarau te min pe a, amah kan naih theih lohna turin, Pathian kan pawk tam theih lohna turin, Lalpa thumna, Lalpa zirahna kan min huat tir te tum thin. Fa i hmangaih a, i fapa chu i fanu chu a sual chuan a that theih nan i vaw thin a ni lo mi kha? Chutiang chuan Lalpa kan hmuh leh theih nan a chang chuan kan dam loh te a ngai thin a, tru. A chang chuan harsatna kan tawh te a ngai thin a. A tlang a chang chuan rilṭam emaw te kan awm a ngai a, a chang chuan beidawng ngawih ngawih a, amah kan hmuh theihna turin Lalpa in hmanruain a hmang ve fo thin. Amah chu thawk a pita engkim mai hi Pathian, Pathian te kan mawhpuh vek te pawh i dik lo. Mihring hi kan phun chiar ka ti khawp mai a, hei tunlai te pawh khua vawt em em a, a vawt tih kan hre vek, a vawt i ti ve em maw, a vawt ti ro, awi ruai sur tawh se ka ti, khua lum tawh se ka ti, khua lum chuan khua lum, a vawh leh a vawt, phun chiar deuh mai kan ni. Chutiang chiah chuan sual hi engtinge ka do ang? Keimah sual lo lut hi engtinge ka lo in defense ang? In defense dan kan thiam lo reng kha sual ka inhneh tir leh thin keimah ania sial awm kha maw ti hian tehkhin philosopher ti nia lehkhabu tha deuh mai ka lei a ka chhiar a tah chuan keimah sial awm a ti ni. Sihal chuan eng nge tih thin? Mihring pawi khawih thin ang hian chu Diabola, rulpui tar, dragon, bumtu, dawt pa kan tih fo chuan Pathian kha a han khawih thei si lo a, Pathian pawi khawih theihna ber mihring kha min bei ta nih chu. Mahse kei chuan kan lo do hneh lo fo thin, keimah a ni mihring leh i finna i hriat i do thin a, kan hneh lo thin ni tru. Pathian nen kan do ngai ni. Tah chuan keimah sialawm a ti ta ni. Chu sialawm chu a muhil a, a harh lek chuan ei thil pawi min khawih tir a tum fo thin a, ka ngaihtuah dah lo lut thin a a ti. Tah chuan chu sial chu a harh lo a mutthluk theihna turin fimkhur takin a thawh loh nan thil ka ti thin a ni a ti. Chu Setana a thawh loh nan Pathian Thlarau Thianghlim a kan up beh tlat maw? Pathian Thlarau Thianghlim a kan char tlat tih a ngai ni chu. Ka natna te pawh kan ngaihtuah thin. Vei ka zuk chuk cha chu maw ka sul hnu a ka len ve na thin te a over big a te pawh ka tlan ka kal ka kal ka le ka duh duh ka kal na thin te ka sul hnu ka zuk mua ka dam that lai kha chuan helai hian ka kal thin a hemi dawrah hian ka lut thin a ka rilru dah lang mahse tah chuan sual lo lut engati ka dam lo tia thinlung min pek a tum leh ta mahse Lalpa thlarau chu ka hnenah awm a ka bei let ang. Ka tih theih loh tih ka chak na teh. Ka tih theih loh ka va dream vak vak na te khan Pathian min hlat tir avangin tu eng nge Pathian min hnaih tir zawk tiin Lalpa ka lawm e ka ti ni. A hrawm ve khawp mai tlangval han nia ke han kal theih loh chu tawh Hei pawi do than do chhan a ni. A chhan chu Satanan kan natna mang tian maw min bei thin a ni chu maw. Hlauhna te min pe a, beidawnna te min pe a, Pathian sawi chhiat chakna thinlung te min pe thin. Mahse Lalpa chuan te tih kha Keimah lo in eng mai thil Lalpan khawpui a verah chuta veng te chu veng thlawn mai ni. Ka lawmna em em chu ka ke vawt ka hriat ngai loh te sa ka hriat ngai loh te khan ka hre ta a tah chuan kan doctor lo kal a ka pu zau te a ka hrilh a e i nerve tha lo hi a insiam tha tan a ni hi ti ka lawm lutuk. No feeling blind top kha feeling chu coming back maw English hmang ve khang lang tiang hriatna bo tawh chu coming back maw hriatna kha lo let leh lo awm tan leh ka la dam dawn a hei ai nasa hian Pathian tih ka la sawi anga ka la fak anga ka va lam chak tawh tak em. Lalpa fakin ka zuang tur tur chak tawh tu ka dam chak tawh a ka chakna chhan chu maw Lalpa faka lam ka chak. Sual hian ka thalai pui tam tak a beih te kawng dik an hmuh theihna turin inentirna kal a tah chuan ma doctor Mamui min zawt a damdawi kha i la awm reng a mi a ti a awm reng e ka ti. Hrawm ka tih kha ring deuh nia, a hrawm lo e khitah chuan a zantin tawngtaina te ka nei thin a, damlo te counselling te ka pe a, tawngtai ngai te ka tawngtai a, ah a nuam khawp mai rawngbawlna hun ka hmang a, leh kan doctor ten ah hei ka rawngbawlna tur te min siam sak a, rawngbawlna tha tak mai ka an nei kan ka nei a, ka lawm em em a ni tin thawktu ten min hmangaih a, min duat a. Rawng kan buak a tawngtai a tian midangte tan a chang chuan zu ngawl vei te drugs ti thin te an lo lut a tiang Pathian thu hrilh ngai te ka dam lohna khumah atang mai lovin anmahni kawmin tawngtai nen Pathian thu ka hrilh thin a chu chu ka hlimna ber a ni ka ti a ni a lawm khawp mai ni pawh. Ani nang i dam lo ve ta dam lohna ringawt kha i ngaihtuah em nge nge midangte tan he ka natna i malsawmna ka chantir dawn tih ni lo ngaihtuah thin. Tru, i ngei tui kan ngai hlein ka hria. Tin, nurse leh doctor te pawh hi kan tawngtai pui an ngai. Mizoram hmun hrang hrangah doctor leh nurse kan nei a. Doctor leh nurse ten damlo chu an hmangin enkawl dam thin. Mihring an ni, khawl an ni bik lo, tawngtai pui an ngai hlein ka hria. Chuvang chuan ka taksa zu ka indawi chuan zu chu ka do tak tak tia. Damdawi tih chuan. Damdawi ka do tak tak dawn. Damdawi ka tia ka nat ai chuan damdawi ka ti hian ka thi lovang ka do dawn. Sual sual deuhin thisen chhuak khawpin in la tang lo ve a ti. Kan la tang na kan tang na deuh kan tang lo deuh a ni lo maw? Kan tan dan hi a la nep deuh a ni lo maw? I tang tak tak tiang u Zoram mipui te u. Sual chu tunah a tha chu tan mai tur. Kan chhungte pawh ni rawh se, kan unau pawh thil sual chuan i sual a ni tiin zilh mai tur. Chu chu ka ngaihdan frank tak a ni chu. A chan chu thisen chhuak khawpin a ti tlat mai, kan tang na te, kan tang lo tlat, kan la tang mar tawk lo tlat, sual hi maw a do hneh thei a ni tih hi Bible hian min hrilh chiang em em a. Lalpan a hmangaih chu thunun thin, a fa a lawm piang chu a vaw thin a sem. Lalpa hian nang leh kei kan chunga kan ram min siam that in enge a lo thlen tir dawn? Kan zawl nei ten an sawi a, thim thu a nih te an tia, a thim thu a nih te an sawi ang tak tak a lo thleng a nih chuan a rapthlak dawn hle in ka hria. China ral lian tur te. Pu Saikhuma inlarna pek kha chuan in fanu, in fapa te, in fanu te enge ih ih enge hem ih enge khawchhak hnam kawlh sen pawisak nei lo an nih avangin ah an tia tam tak kan thih tur te leh zawlnei thenkhat hei an chhiar hi ka en chhin a zih hi an pawngsual tur kan hmuh laiin kan chhan thei si lo a chuti khati tih te an sawi phei chuan ka rilru a hah thin. Chuvang chuan Lalpa kan in ngah ngai, thil eng pawh thleng se nizan te khan ka ngaihtuah thli kha thaw vak vak a, khatiang khan ni dangah awm ngai lo reng reng ruah sur miah si lo maw? Tikhan kan uat phei kha chu then kha chu a an lo hlau deuh aniang ka ring a kawngkhar kha ri dawp dawp bawk a in hlau em tih ka ngaihtuah lo lang chu. Hun hi a va chhe tawh tak em, hun hian awm mit a lei lo tak em. Kha thli lo thawh pawh kha rapthlak kan tia kan hlau ni si chuan Lalpa vata tawt rawt leh sip a van ti tawh chung nung thil tih pa thil tih a lo kal hun ropui taka lo kal hun tur chu a va rapthlak dawn em tia kan lo nghah ngam ang tu sual kan do si loh chuan. Nizan phei chu pawh ka mang ang te ei awm dan chu lir a thawt zawh hnu khan lir a nghing vak ang a tih ka rilru khan a lang deuh a, a nghing em lo a, ka rilru khan thil tha lo pui pawh kha ka ngaihtuah hman kei pawh a mak ka ti khawp mai a an thaw vuk vuk a, ka han hawi deuh thin a, ruah sur bawk si lo kha ti em em a, thli a hnawh ta mai kha a mak hi ka ti tun thlengin mak hi ka la ti tlat mai ni chu. Inhnuai ho an hre ve ngem chu ka hre lo a. Zaina hian tun hunah hian ka duh ber chu Lalpan min hruaina hin eng nge ni? Damdawiinah kan awm a nih pawn damdawi par tlan ho chuan malsawm tak tak thei chu malsawm thei tawngtai nang leh ke kan tih tur a ni turu. A pawimawh khawp in ka hria. Tunah chuan thalai tam tak te hi Bible zunah kan uai tawh lo, khawvel zunah kan uai tlat tawh in ka hria. Lalpa ngaihsakna chuan thil dang hian min luah lan a. Lalpa hnena ti dam chuan kan duh Lalpa khawina pawh dawn kan duh tho si amar chu kan duh rual rual keimahni Lalpa hman theih loh hian keimahni kan awm leh thin a. Ti tak takah chuan maw kei pawimawh helai lo thleng ta turin ka kawng te a na a, tunah pawh in zep miah lo chuan ka phing vei ngan zei tawh a, ka ril phir an pe, ka mit an pe an peih tawh a, ka phing atanga lungte sawmpalin phawrh chhuak tawh a ni. Min zei na ringawt pawh an na ve thin, khawvawh phei chuan. Mahse chu ka natna chu ka en ngai lo a, ka en zawk chu Lalpa ka en thin a. Setanan ka natna mang te en daih a, dawngte a i dam thei tak tak lo maw? Zan khat phei kha chu mak khawp mai, a real tak tak hian nia. Ka thinlung ah i dam tak tak dawn lo tawngtai tawngtai duh suh tih ka thinlung ah lo tah tak chuan kil chhe ten Lalpa chu beisei rawh Lalpa chu beisei rawh tih lo lang a beidawnna kha hlawm lian deuh hian a lo thlawk nul nul in ka hria beiseina eng tak te tan lo awm ve la chu chu khawi ka thlan zawk khawi ka inhneh tir ang tah chuan beidawnna lama ka awn chuan ka rilru a beidawng a ka mang ang tul tul dawn mahse lamah ka thlang ta Lalpa ka lawm e Satan min kalbo san rawh tiin Ka cham chhuak tawp ka aw hian a kiang daih a mak ta tuk maw. Tin ni zah te khan Lalpa zanah a vawt thei em mai. Min tuam lum ang che kan ti mai chu mak. Thli thawt khan maw a vawt hi ka ro lum deuhin ka mu a, a ka mu nuam em em Lalpa a rinawm zia kha min hmuh tir anih chu mawle. Zan dangah chuan vawt kha ka ti thin a, nizan kha chuan lum ka ti em em mai ni. Lal Isua nen engkim a ropui thin. Riang vairethei thuin rang u zalen a kual lo eng ta. Riang vairethei te kan harh a, Lalpa kan intih chak a sual chu kan do ngai, i do tlem lo maw aw Zoram sual chu do rawh. Aw Kristian inti kan ram i do ang u. Kristian mai lo hian min beitu lian hlawm lian tak sual Satan chu Lal Isua chak na min i nawr let ang u. Kraws thil tih te hmachhuanin i kal zel ang u tiin thinlung leh tih tak zetin YouTube a ngaithlatute laimi te sual do a i tang tang mar zel turin Lal Isu Krista hming kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa i thu kan ngaihthlak tak te, kan tih rik tak te, kan puan chhuah lak tak te kha tu leh thai te min chhan sak a, i ropuina hmuh tir mal min sawm sak tum khuina kan rawn dil e. Khawngaih tein kan hnenah awm zel la, ai thu pawh famkim kan ti ri thiam lo, mi ropui hi ka ni lo, marawh chu Lalpa i tana kan tih theih tawk, kan thawh theih chhun kan thawh tir, min rim te min pawm sak a, a lo thlirtu leh ngaithlitu te malsawm nan dawn theihna tur mal min sawm sak turin i Fapa Isu Krista hming hnenah kan rawn dil e. Amen.